Maino sa chuan lalram Crete thliar kara ro arela miro puile thil ti thei tak tak te thla kal zel ani a lalfanu Europai le Olympus lalpa zu sa te fani zu sa chu bong pawara in siam dang lamin Europai chu rubawa Crete thliar kara chuan a hruaya an pahnih chuan fapa pathum Minos Rhadamanthus le Sarpedon Crete thliar kara ro rel tura ruat chu an neya Minos sa chuan u no pa tlomin Crete thliar kara ro rel tu le lal berni na chu khuma alalram chu Mediterranean insum don ton na konga omani a ramdang te ne na insum don ton na hmun ani wang chuan sum an thok chuak na sa in chu sum tam tak mang chuan no sos lal in ro pui chu sata a chu lal in ro pui satur chuan Athenian architect le inventor fing tak a hming Daedalus tia hriat chu a ruaya a ro rel chung chuan a lal rama hmasawn na chu zuanin zuang ma se Minos sa chuan ala du tok lova a ro pui na so muk le zual turin pathian te tran pui na dil ani alama pathian ten tang ti lan tir nan tui pui pathian Poseidon na chu ma choi moi nan hal hal thil han tur bong pa dila Poseidon na chuan lal thil dil chu rem ti sakin tui pui atang chuan bong pawar lian le moi em a chhuah tira chu bong pawar chu zu san Europai ruk bo na bong pa in le na ang chi a moi ni alianin a moi si a Minos sa chuan halral thil hana hlan phal lovin a chi thla tuatan aran rol zinga da ta deya lal chuan bong pa ngai halral thil hana tan a hlan ta zoka a thil ti chuan tui pui pathian a ro pui na tura halral thil han tura pek hlan phal lova a aya bong panaran a hlana wang chuan a thin rim hle a chu tianga pathian te poisa lo tu chu shem lova chhuah atum ta lova Poseidon a chuan a thil pek bong pa chu thin rim le hne thei lova siamin Minos lal ram chunga chuan chiat na sa tak thlenin mipui an ral ri hle a ma se shem na chu la top mai lo mangai na pathian nu Aphrodite pui na in Poseidon a chuan Minos anu pui lal nu ni bok chu bong pa mangai tir ta a lal nu chuan bong pa moi le lian thatak mai chu nai tum thin ma se a nai hlei thei lova bong pa mangai na sat em awang chuan Daedalus sa pui na avadil ta ringota inventor fing tak chuan ngai dan dang dai deuh alo nei le peka bong lem savuna siam a thlem tu tur omna pindan nei chu a siama chu tiang chuan lal nu chuan bong pa chu thlemin om pui theita a lal nu chu bong pa ne na voi tam tak in polna an nei nu chuan a rai ta a chu thil nung alu bong ataksa mi hring lo pian chhuadan chu ani lal Minos sa bong thla ani wang chuan a hminga Minos sa bong Minotaur an sata a ram sa hlo om lo piang chuan Minos sa chu za na sa tak a thlena Minotaur chu thang lian zelin anun ron na chu khwa khir phak bak ani wang chuan Minos san Daedalus sa chu thu pe in labyrinth zau tak mi te hlo Minotaur ta na tur siam turin thu a peta a labyrinth chu Greek mythology a thil siam hu hriam khoparap thla Minotaur ta na in thoi na mi hring an hman na hmun ani